Kan ngai thlak tur hi Jim Corbett-a Sakei Kah Thu ani a Letlingtu hi F Chhawnmanga ani. Kanda man eater. Kanda Sakei Huai. Pui thuna a thlak tak kan ti thin hi midang chungchanga chuan kan oi sak lem lo mai theia ma se mani pui thuna bik hi chu oi lo thei po ani thin lo. Midang tan nui zat bur ni ma se ke mani tan chuan adik tlat thin ani. Sapel mi te hian midang ain pui thuna an uar bik chukati hau lo na in an la ur sun thei khop mai. Ka thian pakhat chuan silai mu panga chia zel a keng chuaka a aya tamemo. Chu aya tlememo a keng ngai reng reng lo. Midang pakhat chuan chu tiang bok chuan musari chia a keng chuak thin. Midang pakhat India marlama sakap na saber chuan thasigram chu hun alo thlenin sangha chikhat masu ran ti chu aman masak phot lo chuan sapera tum ngai lo. Ke ve thung chuan rule hi ayan nan ka mang thin. Mi ring ei tu ka beya piang in rule ka tha phot lo chuan ka hlo thling thei thin lo ani. Trung kha chu mei thla ni puisen satlai ni tin mai ram hnuai chuk le chowa hling le lungriam kara ka kut le ke te po apor pheng phung to hnuin ani som le panga ni in chaw em in ka thlenna forest bangla a ka wa ho a chuta chuan mi engemaw za thian min lo nga ka ke pui mi ring ei tu chu an khodaya an mu ti thu lom om tak mai chu min ril tura local an ni chumi zana chuan engma ti man ani ta silowa chu wangin zual ko ho chu lal trin kan pe a kan hon tir le ta a atu ka tuma pon chuak mi alo turin kan cha boka an khuwa chu banglo omna tlang mor to preta omania a fal dewa wangle ramo hual vel ani awangin he sakei sual kut hi an turna sabi kani ase nun berte chu meichia pahni le mi pa pakhat anni atu ka chuan an khuwa chu voi khat ka kal huala a voi ni na na aya hnuai le zuala ka kal hual le meka mun khatlaya chuan tlang panga tanga tui hnok lo luang thlain kortereu te hi asiama chu kor chu chukle chhovin ka thleka sakei chu ka hmulova chumilai chuan ka hmalam indung chen vela thil chelek hi ka hmuta a chulaya chuan tuiting taptia lo te hi a oma chumi pia chuan rula lo oma tui chu alo liak ni turani ma se fit ni la ya lu ati kana a or ati thlar ma chuan ka hmu thei hau lova rul moi ber chirang ber chi rul ngan anti hi ania a or chu a eng sen ania a hnungzang chu hring nal takania avarin atan zong in a triala a mei mor atonga fit level thengin chunglam chu adum tle zar maya amoi tokin avarin atan le boka a seizong chu adung tluanin fit som pali ani rulngan chanchin himi nan soifawa a tuan ran ziate a kol ziate kan hreto a chuk zong inemo a chho zong inemo min bei don ta sela inven har fuang ma se kan in kara triau lung a oma ka inven ve thei chu karing a rok thlara tak chuan kap tai la chuan a chap mai karing na in ka silaya lian sia hun rei tak ka zon to sakei chu ka phok tlan palang ti ka hlau bok sia hun rei fe kan in en chung chuan a le chu a zek zek ti lo chu a chemia lova atopa a rok thlar chu a khupa aluwa ti hniama a in hera korpang le lama chuan a tleng chhota a kamit la chuang mi alo chuan ka kutin ko panglung chu ka dapa ka kut pha hum nuam tok tur hi kala a leiko tlang hriam de ulai thlenlai tak chuan aluwa ka vom ta ngek maya rul dang chu ni se a thi ngei karinga ma se ani chu thitalo chuan a ronda ora miron beidon tamaya lungdang kala a korchan ve aron thlenlai chuan honga tak ka vom fu le ta sia maya a chaw ta hnop maya chumin hu chuan olsam takin ka tilhum theita a thatho tak le lung oi farhanin ka hnuzom chu ka chhunzom le ta a avoi ni na atan khuwa chu ka kalhual chuak ta a engma ka hmu hau lo na in rule ka tha to awang chuan thlamuang takin ka muta a mi ring ei tu ka zonna hlotlin ngei ka in ring ta ani atu ka chuan khuwa chu ka kalhual le ta a tlailama chuan kho chunga leilet sira ke pui hniak chu ka hmutam miala khuwa mi te chu an phok hle a an tom rei to awangin an mang ang hle a atu zing taka kalo kir le ang ti ka tiam hloma ti chuan ka chena bangla meli zeta hla chu ka panta a sakei rang omna chuan ram hnoi konga kal tur point film khur tak te a film khuranga ya ti tur le ti lo tur te chu zom ngei a tul ringot mai ani sapel tu ngei chu sakei na pel ve huna hetiang film khurna dan te hi chu zom thei ani chawani in thada vai chuan olsam te sakei cho in pek ani ringot
chiar tu te chuan enga nge ma ani chawa akal thin an ti mai thei a chan chu thian en chuan in rin thula film khur lo pal a ol em ani a pahnih na chuan Sakei ne na in pom chiu chuan ma ani chau chu in ve na ol zo atu ka chuan khua chu ka va pan le a mi engemaw zat hian ngak lel deuh mai hian min lo ngaka an o ka riat phak china chuan zana loya se ti thu min lo hrila aran se chu kholaya ania a hnuk chuaka tlangdunga a hnuk zela an kho mar lam ruam thu tak zim te pikzet maya a hnuk thla ani lungpui chunga tangin ka thlir thla a zu chuk chirngot mai chu thil ti chi ni donin alang lova chu wangin among lam la deuh leka tanga hel ka tumta a chu ta tang chuan kor ruam zutlak thlaka kordung chu a chho zonga zo a saruang ada na tur om vel chu chho zonga ron pan ka tumta a chunlaya chuan ka tumang chuan kor ruamong chu ka zu thleng thla a chulai chu chunglama tanga ka thlir lai khan pen za engemaw zat chu a pheya a chhaka chuan atung chho le daya tlangchip chhuwa thlengin kor chu a oi ani hemizol chhaklam to pa hian saruang chu a om ka ring deuh ani ka vanei chuan a Sakei po ka hmu ka bei sei boka kordung ka ron zo chona khan ka ha hle a thlan ripuin min bual to a ku thlan nal zula silai chelek chu a that don lo awangin ka ha chola meite ka zutari a helai leilung chu lui lungmam tak tak kar lui te tui fim tak luang chang chau ania akha tokin lite tak te om boka ka thelret pheikok noi pan te chu lungchunga han per thau nan du thu sam ania ti chuan ka thlana han hul nu chuan asa se ruang bula Sakei mu hi lai wa mu in ringin ka ve chota ani a chan ve ai thui ka kal nu chuan lui kam sir ka chat muna saruanga thu ru chu ka va mu ta a chu lui dung zol chin a top lama pen som ni le panga vela ani ke pui chu ka mulova lungpial tlep chunga dingin alang thei zong chu ka thlep chiang ta a hlau omin ril ruwa aron tho thut dan chu kan soi jing to a soi fiale chuan tul lawanga minute li lai engma hlau lova ka hoi vel nu chuan voile khata ke puin ngai te atangin min thlir ani ti ka reta thut maya ke ma thok thin hlauna ang chi khan ke puya po hian a thok ve ni turani chu chuan amu hi lai ati harani ka vela ma chuan thing buk cha tak hi munzol jim te a hian a oma chu ka omna atanga hlam thum lek ania chu saruanga atanga a hlat zong nen a in tluk vel thova chulai hnim buka chuan kamita futa berani reilo te a chuan hnim chu a chea Sakei chu rang takatlang panglama akal ka muta a ka silai ka tin zon thei ma in thingkung hrui bon lu phena alu ta a pen som ruklai kal nuwa lungbanga azuang tur chia hi ka han man le ta a ka han ka chuan a hnung lama atluwa a ram chia ma lungthi le lungtum te atol pui ur maya a hnung zang ru atliak ani ka ring bera ka kebula ron thlen huna engtin tak ka ti don ni mo ka ti ril ruklai chuan a ram chu a re a tlang panga chuan liam tur lo ang rimin a pheita daya atira chuan kalom viauna in poi ka ti le no a ka han en chian chuan a veilam kiurua ka ka pa a ru tempo atla a amu chuan lung a denga a khokin a khabe a fuwa chu na viau ma se thina tham atling lo ve a ka va chui zel chuan thi sen far tlem te chau ka hmuwa nimpik zeta tangin min lo ngur ta chur maya valu chil chu thina hlau ani dona wangin ka kir san tari a ka silai ri kha khuami ten an lo hriat awangin ngak lel takin langdonga mi lo nga ka hlo cham thu an hriat chuan ke ai ma in poi an ti zok mela atu ka saruang ka zuk tlo le chuan Sakei chuan zana aron pana tlema zong chu alo ebel le ti ka hmu a kalom le a makpo ka ti hran lova kana rem changa om le thei dan tu chu a chan ania chumi ata chuan har sanna a om tatlata a chana to ka thingkung a om hau lova leya thutla chu asim hian ka sim chiang to sia angai na hrelova ka om reng lai chuan a hma ka ron chona kor ruama khan Sakei hu ka hrele ta hlawa Sakei hu chuan ka duhna lai taka ka theina tur rem chang min siam sak dona ka hriat awangin kalom hle ani ke pui ko thei dan chu hetiang hi ani pakhatna ko pui zonga awa ruai lain panina hliam nep deuh atur lain
sapel mi chuan sakei huk dan chu ama sakei point a hriat hran mi alo tur hian a thiam atul ani ti chu soingai lo ni ta sela tin a ko na hmun chu sakei omdu na hmun atangin ani ngei tur ani chu hnim pikemo phulemo ani tur ani ya tin hmun le hmun a kap tura in buat sai atul bok mi then kha chuan sakei hliam tur chu a ko thei lowang in ti ani mai thei ma se nangma ni in ti ve ma chuan in hiangot tur ani lovang hemi tuma hian ke pui chuan ka hu ka piang chu min ron chang zel na in min ron mai du hau lo mai a chan nia karin chu a ma nia to suala to na hmun kha ani wang ani karinga thingkung ka thlam ta ka chu tlangpang oi in tran na bula ania akak pui chu fit riat vela sang ania hemi ka pui ka thut chuan sakei lo chona tura karin kongdung chu fit som thum vela la ka hnuai zon chi a ani yang chana thingkung ka hual to hnu chuan kami ten tuk thuan nen min lo hna na tlangdung chu ka panta a tlaidar liari chuan zan khua a thu tura ka inbuat saina thingzara chuan ka thu fel der to ani kami te ka kalsan ma khan thu ka hnu chi a atuk zinga tlangdung atang chuan an ron kiwanga keite hu ka chan chuan ngoi rengin an thu tur ani ya ka chan mi alo ero chuan mi puya tam theyang ber khomin sir ni atangin out hom nen lungvom chungin an ron chuk tur ani nuam lo ta ka thing lera ria hi ka ti thang to a chumi tlai po chu reum vak lovin ka thu theya nitlak suara chuan zong ramri in min ti har ta a reilo te a ama chura le lama thing lera ka va muwa keima lam hoya alo thu ta wangin keite emo min ti ani karing ta a ram zui zel na in khuwa thim chuan a bang ve ta a darkar engemaw za chu ka beng le ka mit ka mangrim hle a voile khata ka chaklama tangin lung ron lum dot dota ka omna thingkung chu a ron deng ta a lunglum hnu chuan kenem takin rit takal leya a ke pen ri in a ron zui ta a atira chuan chulama alo kal chu a chan engma omlem lova ka hriat awangin ka thlamuang riawa ma se zoite a room ka hnung lama ka hriat chuan ka ngai dan chu ka thlak rang hle thung alan dan chuan chachun ka eilai khan alo kal to a tlangdunga alo chola zong khan alo hmuwa a cholna atang chuan thing lera kalon lai hi min lo thli reng ni tur ani ti chuan rin lo deuh thil ka tong ta a phim khurangai ta hle mai ka thuna thingzar chu a en lai ka chuan a nuam viawa a thim hnu chuan chet ngai na awang hle vanam hoi chuan ka kap thei reng ma se hetiang hnaya chuan ke pui hi ka hnot bo dai dona ko na hun rem chang ka hmu to lawanga ka thorim na chu a thlon don si a tin sakei hian min beilowang ti a soi thei lo bok sakei chuan min zuan chu karing lova a chan chu atlang na tur chu fit som thum zeta sang lung hmun ania adu karing lo ma se atan chuan zuan zungai hau si lova a ke hnung lama adin chuan nuam sa takin min ban phak don ani ti chuan kamal chunga tangin ka silai chu kala chowa angul chu ka taksa le ka ban veilam in kara ka hol tlanga chu tipa chuan akapna chu ka sut pha a chutia ka che chuan thum le zualin min han murta a sakei chuan min ron panta sela ka silai mor nen chuan anin tok to nge in rin noma ka me pu chuan thi chi alo ma se atal boi chungin kalon sang le zual manin ka in ring ani hun chu akal muang hle a reife ka nga hnu chuan min tang pe talova luikora zuan ka hlena reilo te a chuan sarwang omna zona saru a seri bob bob chu ka hria a ka tho huai maya ka thutna te chu ka in son rema zan khuai na sa ei thombak chu thil ri dang engma ka hretalova ni chu lim te chuan ka ho te chu an ron kiu ta a chu vele chuan sakei chu a thova tlangpang lampan chuan veilama akal ta mok moka ka mi ta fia lo nen ala eng tha tok lo nen ka mu fia tok lo hle a ma se ka kap ta thova ka fu ngei ti po ka hria a na sataka ram chungin ka omna lam thingkung ngei mai chu aron panta a miron zuan don lai takin na oma ka kap le ta zot maya vanei thak takin ka fu le a silai mu ri takin adena wangin min ron zuan thleng lo deuh chi in thingkung chu atak sai na ron deng dot maya a khok le chu a hnuai kora chuan a zuk la ta dum maya tuili te takte a azut la fu ta hlawa adel per chuaya tuya tang chuan a tho tu a tu a tui chu a thi senin a khata luidunga chuan a chuk zongin akal ta tuang tuanga
akal liam ta a thingzara darkar somle panga zet ka thut to awangin ka rol veka thinga tang sakei thi sen hrut thlapa athikai nuanga ka chuk nuwa ka fu ke te ka zu tam vek nuwa chau chuan a hnu chu ka zuk chui ta a thuilo te chau akala lungpui hnuai tuilia alo tlulum ta a ka thu pek zom talo chuan ka mi te chu tlanga tanga ka silai ri le sakei rol le ka silai ri non an riat chuan arwal puin an lo chuk ta hloma thingkung thikai nuang bula kalukhum tla an mu chuan ke pui chuan min lata ni in an ringa an mang ang thom ka riat chuan ka ko ta hloma lim takin an on tlan thlale ta a ma se ka thom no thikai nuang an mu chuan an tim le ta choya an mang ang le ta a keima thi sen ani lova sakei thi sen ani zo ke ti ka han thril hlom nu chuan an lo kala sakei ruang chu an ron din hual ta lai laya thing toy thatto kan sa ta aram hruin hlanga chuan an phuara nasa taka ho ho chungin sakei ruang chu khuwa a an zon chhota ani hetiang hun kil khor le sakei hrana rama hian mi huai sen tak tak anom thina ma se an thil ti te chu ni tin thil thleng sakli azinga atham ral ve mai mai thina sarkar benga thleng ta thin lo mai po ani chu tiang thil thleng te zinga pakhat chu ka chin chia du ve reng renga he Kanda mi hring ei tu mi se nun ber tuma hian ani nge he sakei sual ka tang na hun hnoya khuwa hian putar pakhata oma fapa pakhat chau aneya ama chu sipai bang ania a fapa po chu sipai atrantir ve atum tlata Royal Garwal rifle sa himlu ve atuma indolai ani lawa wangin sipai naruak atlem ema dil tula antam sia mu har takani a fapat lei rol chu kumsom pariata tlin hnulokin mi enge mozat hian lens down khuwa a bazar turin an khuwa chu anon kalpela tangwal chu mi terwal chuan lens down a chuan kalve ta a awa thlen chuan rong rut pisa a awakal ta ngala apa in chibai buk dan le officer ma om dan tur te alo zirtir to ong thlapin awati ta zela I helovin an lo la ve ta maya ma se training tur anti main abung ro then khat an khuwa vadari turin chutri an peta a an in chu chhun lai vela a thleng ta a ningala ya thanga wangin a thian te chuan chin chang an on zota an local khoma apa chu lova na thokin a fe a tlai a lo chuan a lo holo wang ti an hril boka chu an leilet chu rulngan ka tha nia sakei hniak ka hmu na kha ani tangwala na chu bong chu sa ani thina a thenom te ina chu chun a ei hnu chuan a thian te mi som ni rual nen bong chu sa turin an kalta a an khuwa hi tlang dunga omani ti kan soito kha meiche pahni a se hnu chuan an ran rual te chu an tlatir ngam to lova a chom ngotin an chomani ran chu sa tur poin an khodai vela thing na chuan a dai talova tlang hoilam ramopil ril dewa an zukal ngai zel to ani hemini chi henmi somni le pakhat lai chu bong chu sa turin an khomong ram hnui hla deuh hleka lui rom phai zol ton tira an zukala chulai chu mun zol deuh tho hi ania mi te chu anin thren dar hloma an du zong thingkung thewa chuan an lon ta hloma an du to kan ro thlak hnu chuan an hrui ken chuan an trona pahni te pathum te in kopin an ho ta thlia hloma an kalam te khan sakei an hlawa wangin an au chel chul hlom renga an hnalak chung te po chuan thoman nga hle a chuti lai tak chuan sakei chu an thlangaram ngo pik taka alo toma an thom hria chuan aron pan hlom ta a he atomna hian nirikal ta khan zuk pui alo se a alo tlan zo to ani sakei chuan a bo na chu chua sanin lui te ka na bong tum luidum tluana kal zui chu man mu takin a zo chhota ani sakei kal chak zong hi a hniak a ke hnung le hmalam in hladdan atangin a te thei vek ani katlangwal soi hi chuan thing pakhat banhinia an ti chu alon khuma chu thingkung chu bong tum chung pen som ni vel tura hian adinga azar chung lam chu luite pakhata lungpui pahni om chung zona hian a kham pheya bong tuma a koilai tangin sakei chuan tlangwal chu aron muwa hun rei lo deuh a thlir hnu chuan korte atanga pen som thum vela hla pangkung tluluang phena a biruwa tlangwal chuan a thing na mamo tok a sa thlak hnu chuan a chuka a char khoma a tel khom ta a mun failaya chumi ati chung chuan a him viawa ma se a thingzar o thlak pahnih chu lui kor lungpui pahnih in kara atla ti a hria a zu chara tumta a zuk pilbo vele chuan sakei chu a biruna tangin a lo chuaka lui kor ko tlang chu avapan ta a
tlangwalin thingzar char tura akun lai tak chuan azuzuana ase hlum tamai ani a thiante omlain nge ase an hosan hnuwa ti ero chu ka chui thei talo ani putar chu alo fe na atangin tlaya alo howa afapa sipaya tlinthu an lo hril no lai chuan a hlim hle a lunch down atangin chuti toi te mangin alo hoti an hril boka ani chuan khoya nge om ti na zo ta hloma ani chuan bong cho sa tura akal thu an hrila ina a om reng to an ringa ma se apaina mu si lo wang chuan an pho deuh hloma a bong pa te a thlun fel nu chuan a fapa zongin in tin chu a tlo chuak ta a bong chu sa puite zong chu a tlo kim veka ma se an chan na chu ain ang tlang pui veka zolan zu thlen hnu khan anin thendar veka chumi hnu chuan tu mai nan mu thu an hre to lo thewani an leile zong kalpelin tlang pang oi zet chu awa thleng ta a fapa chu thei to pin na mingin a ko ta ma se chan reng a om si lo khuwa thim tran to wangin ina a ho laltrin ung zet mai hi a chia a chuak le ta a thenom khoveng te nan zo chuan a fapa zong tura kala tum thuin a chang hloma makantin an rap le hloma mi ring ei tu om ti a hret talowem ni ti an zo chuan chu wang taka a fapa chu zong ani thuin na chang hloma thingler tanga tlapal in alo in hliamin in saseng theilovin alo om po ani theia sakei alo wangin alo changam lo po ani theia sin ti in atang ve tlat mai ani tuma chu tranpui tu a som lova tuma in tranpui an tum na heklo ama chawin lui rom chu a chuka chhovin na zo ta a kehnia ka chuizel dhanin sakei na fa e na hmuna tanga hlam ni leka chuan voili zet aron vei manani jingkhu alo war chuan chawle beidong em in a chaklang panga han thu chol ve ta he hmun tlang sang deuh taka tang hian korte kha a hmu theia ni alo chu chuan lungpui pahnih chunga thisen kaya muta man mo taka azu chuk le chuan sakei na fapa a ei bang chu azu muta lungche takina funa a hon ta khuwa thlen hnu chuan puan moi hnai deuhin na tuama mandal lui kama mi an hal thin na chuan a hal ve ta ani hetiang woi sen na thil ti hi an mol wang le a hlo om zi an hriat lo wanga ti chu an ni thei karing lo renga henglai tlangram mi te hi an pui thu emema tlangtin le kortin te hian huai engemo an nei vek an ring ani chung huai te chu thim tham a chuan an hlau em veka mi hring hetiang zinga seilian sakei rangin kum khat chuang alo ti buai to le ngal zinga chuan hetiang a tharang le ram huai hlau om le sakei rang kara ram hnuai pil ril taka zan khuwa wak tur chuan huai sen na men lo mi zong ni phak lo ani ti hi ka ngai dan ani kabula ka thut tira sakei ne na thla kan lak chuan a fapa phuba ka lak saka wanga alom thu min hril ta zoma